Awle he video hi Haulawng kan nau Muanpui khan lo post ve awih channel ah khan hlimawm reuh lutuk a ti a. Mahse kan post hma hmain Facebook ah nen a lo dak nasa a YouTube ah pawn lo post nual tawh a chu kan ti ve hrim hrim ang a. I lo la hmuh lo mial takin eng nge ni ngai ngai thla chin ang aw. Haulawng khua a ni a, hun rei tak hei a sam hi a zuah tawh a, a sei pawh a sei viau mai a, hei zpm sawrkhar hun nghakin zpm kan sawrkhar veleh ka sam hi ka nawr pawlh ang a ti a, tunah hian. Zpm an sawrkhar chuan ka sam ka nawr pawlh ang ti a, deuh sawh emaw ka ti mahse zpm an sawrkhar veleh ka sam ka nawr pawlh ang ti a, deuh ni lovin lo nghak ang khan an sawi ta zawk a ni khi ka lo en chiang lo va. Nawr kawlh turin an inbuatsaih mek a, kei pawh hian ka nawr ve dawn a ni. Aw, an nawr dawn tan e. Tlangval leh din mawi a mawi te a Haulawng khua. Awle, hei an nawr ta ten ten mai. En ro aw. Nawr kawlh mek a ni e. Hei helai hi zpm office a ni a. Zpm office kawtah ngat an nawr kawlh a, a ti tha hle mai. Tunah hian ar sawhchiar kan pir mek a. Hei TV te chhawp a nia vangin kawngka an hawng kim thei lo va, tunah hian hei a chhungah khuan an khat tlat a ni. Boruak a nuam khawp mai. Hei Pu RK a a ni e. Haulawng khua Haulawng khua kan ni e. A ni a, sam an met khawp mek a ni. Kum 25 sam a zuah tawh an ti a, a ni maw? A, a ni maw ti phawt mai teh ang sawi vak lo ang, tun ṭumah hian Pu Zawngama an interview na news channel pakhat mi ka la inngaihthlak ve duh takin en lawk ang aw. Intlak chhan eng nge ni? Kan tlak chhan lian ber chu Covid Covid in kan economy leh thil dang zawng zawng min ti chhia harsa nana men lovah kan lut a, chu chu opposition in advantage a laiin an fel loh vang an tia, chung chu mipuia eng kha inhrilhfiah seng tawh si lova, chuvan he Covid harsana lian lutuk min pek kara kan sorkar ah hian a sorkar lai duh khawp tawk lohna khami anti-incumbency Kha kha kan tlak chhan pui ber a ni. Eng result hi in beisei ang a ni lo deuh em a ni em? A, heng em em chu a ni lova, boruak a that chuan sorkarna siam theih pawh kan inring a, amaherawh chu he mi rilrua a bik takin khawpui lamah district headquarter leh khawpuiah hetianga anti-incumbency ni a lo awm a hi sorkar dinglai paihthlak duhna thlak hrim hrim mnf ni lo Congress ni lo, kha mi tui hal a tui hal huam huamna kha kha kan hneh lo a ni. Chu ber chu a ni e. A kan bial pawh a vaiin Aizawl khawpui zawng zawng, Lunglei te leh khawpui lian pawh kha boruak khan a tuam vek a, chutah chuan tumah an ding zo kan awm lo va, sorkar thlak hrim hrim thlak hrim hrim duhna kha a awm a, kha ber kha a niin kan hria e. Mnf party ah hian nghawng pawi a neih theih ang em? A, kan tla tam tawh em mai a, mnf hi nghawng a nei ngai chuang lo va, vawi tam sang ka chakua 86 atangin inthlanah kan tling a, kan tla, kan tling a, kan tla a, a dawtah chuan a ai chakin kan chhuak fo thin a ni. Chuvangin mnf movement ah leh mnf party kal danah leh keimah Pathian zara damte kan awm chuan engmah nghawng a neih ka ring lo. Tichuanin Chief Minister Pu Zoramthanga chuan vawiin tlai dar li kha Mizoram lo sap hnenah Chief Minister a nihna atanga bana theh lut a rawn ti a, ni li a ni vawiin tlai an tih chuan ni turah ka ngai a, chuan an theh lut a ni sang mai comment lampang ka chhiar a ka beisei loh tak mai comment tha a lo tam khawp mai a kan ram tana thil tih zawng zawng te a hlu a ni a ni hi chu mi pakhat a ni ve e ti a ah support support tih leh mah hei. Va zah thiamna kha, va zah der thiamna kha comment lamah ka hmu nual mai, ka beisei lo deuhin kan puitling khawp mai. Tichuan hetiang em em a mnf te hetiang em em han tira sawm lai chuan tling tho va, mau chu mipui rilru hel hlek hlek nan bul tanna pakhat nia ka hriat pakhat chu rawn play lawk ang e. Hemi indeu sawhna a rawn kai hrim hrim mai hi Mizo te hian kan ti thei lo a, victim a tuartu zawk hi kan khawngaih zel a ni. Hetah pawhin a chhuak mek te kha tuartu zawk a hun lai kan hria a, a chhuak a ta te kha kan khawngaih riau a. Khata tang khan mnf sorkar va ngei deuh riau na kha a tuh ve tawp mai a ni. Naupang te te pawh chuvang chuanin a victim. Umm hi an van nei duh khawp mai social media hi chuan maw hei hemi channel a laka tih chhuah tur chu ni chiah lo nangin mah chu kan ti lawk ang e hrilh lawkna thleng dik chiah lo deuh te pawh ni mai thei. A rawn ti a ni tlat a nih chu. Amaherawh chu thlarau a min thuam khah tlat avangin ka taksa in a haw miah lo va, thla khat chawhmeh kha a haw lo reng reng ka mam meih reng mai a ni. Tichuan thla khat a tawp ta a, Lalpa min chhanna chu hei hi a ni. Mnf te kal tlang hian Zoramah rorelna fel ka la khai chhuak dawn min ti tlat mai ni chu. Ta ka chhanna chu hei hi a ni. Awi awi. Hei tun hnai ni tura kan ngai a, mnf chuan tling lo ta phawt a. Engpawh ni se, he tuna i en lai mek channel ni lo zawkah khan channel pakhat zawkah Khawlbawm channel tih tho, Khawlbawm collection tih zawkah a ni ang. Subscriber pawh singlet box in kuah bula kai lo ang khami velah, khami channel ah khanin Khami channel a ka rawn tih chhuah bik ah tun sawrkar tura zawl nei in tih te tin mumang kha chu mumang a nia mumang hi chu inlakna pawh mahni pawn ka mumang mai mai nia mai mai ania hei chu amaherawh chu ka mumang hi thleng dik ve thei riau a tia rawn tih kha a ni mai a amaherawh chu a zawl nei rawng kai deuh hlek ang chi ho ina an puan dik tak loh kha rawn tih ka tum tho va keimah channel ana ka rawn chhur bing ho bik a kha chuvang chuan hemi hi chu ka tih zingah khan a tel ve lo vang kan dah tel mai mai a engpawh ni se tawp nan hian en ve phawt teh ang. Ka tlangval chhungin party pathum an sawrkar hman dawn chu a ni ta der mai. Ka va han naupang chhe zawk zawk tawh lo em. Ni ve thei tho mai tawh aw. He pawh ka hriat chhungin party pathum chu an sawrkar dawn a, tlangval chhung chu ni kher chuang lo va. A eng pawh ni se lawm awm e. Tichuanin thil dang daih hemi channel ah hian hei thawnthu ka rawn ti thin a, Alexa te kha a tawp tawh a, episode tawp ber kan chuang kai tawh a, member la ni ve lo kha chuan member kha va ni ula episode tawp thleng kha en thei tawh aw. Chuanin. Alexa dawtah thawnthu dang pakhat kan pakai leh tan mek tawh bawk a ni tih kha an hria a, a episode tawh ber kha a episode tawh ber chu a awm tawh a tunah hian ka la dah lo zaninah zaninah chuan ka dah hman loh pawnin naktukah chuan ka dah tawh ang a episode thawnthu dang kan pakai tawh dawn chuvang chuanin la en tauh tauh en zawh va vat duh si tang kha chuan member kha va ni zeuh ila kan en full pup thei a nih chu tih kha ka rawn sawi ve ang hrim bawk a ni. Awle thil thu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka rawn sawi a. Tichuan he i en mek channel hi thawnthu tih nan bik ka rawn hmang a, amah erawh chu thawnthu hlir karah khan hetiang te pawh ka rawn dah tel ve zeuh zeuh a, engpawh ni se video dangah kan inhmu leh vek dawn nen zavai chungah lawmthu ka sawi a aw. Duh tawk phawt ang.